yan chen chu an rama sung do na lian ber zinga mi dragon rice nei tu ber ni in apa chuan a boras san to a zan khat chu damdoi manga shai rui ni in chu zan chuan india ge nen chuan in tongin hotel pakhata chuan hunan mangdu na zinga a tho chwa mek chuan ama lo midang tu ma ru ma mu turan omlo rang takin assistant jaw be ngalin anaw te nen anron lang thwaya assistant jaw ne na chuan zan lama anula hun man pui khan apan aboral do na apek asana kha akol thu shilin chu nu chu zong mu ngei turin a cha a be shi ta chang chuan athyang hlim na alak sak ngei ti sha in mo phurna lak ngei tum bok midang ka son nu chuan zan lama anhun man dan te ngai twa kerin jage chu ani na shelo ma se mu nge tuma anu pui tu ra angai nget mia in ke ki chu in jage u naw nu ni in jage in re ru boy taka in lam aron pan lai chuan in ko ta alo ngak renga jage run pheya mu chuan run pan vatin poisa khel na leiba awanga atal boy zale yan fan nen zan lama anhun man te shelin yan fan la mi pakut ram taka lo ni bok nen ki chu alo thong le a nawa pai mai thai ti thil thuwa ama ain en ko zel nan a chan pui turin angen da ngoi ngoya jage chuan ke ki chu angai to ve hle wang chuan poisa a thai ang to ka tampek tum ma se ke ki chuan to kala ti lo tlat chuta a kuta sana chu mu in amana tawdon ti asha a chumia shalani phot chuan atan chuan du thu sam ani don wangin jage chan ma chuan lak sakin shaltur chuan dorlam chu apan pui ta ngal dor ngak to in sana lo mu chuan rang takin assistant jaw chu abe pop ngala assistant jaw po in yan chen ron shil ngalin man mu takin dorlam chu an pan zui ta ngal chutia midang local tup chu ki chuan makati in a hlau thong hle a assistant jaw chuan thil ni na te an ho tu pa dam doi shai rui ani la ya a chan chuak tu ani dan te shilin ki chuan jage da chamakin ama nge ni thu chu a soi ta mi a yan chen ho sak na te chuan ami dan ti del zui chu ani ngal dir mai yan chengi ro chuan arima sha le ki rim chu ain anglo ti asha a makati ruviau ki chuan in thir film san login jage chu abe zuya rampo na akal tur thu shilin bipo phaulo turin ti a ada zui ngal mak kumruk nu ron langin airport pakhata chang chuan jage le afanu ten te chu ron chuak dunin afanu chuan a thom no hak chu a soi sel nang nanga anu chuan a birthmark pathianin du sak taka apek chu anwon him reng theinan tiya thlemin afanu chu a enkol thaboka a felin thua oi theile ti a shat bok phone man lok angai awang chuan motor dumalo thlen tur thu le a motor kawani thu a shela phone mang turin a kalson ngal rewak lawa kar dum chu ron dingin tian chuan an motor nge ya ngain alut ngal chata mase midang lo chu mu chuan makati ve reu hle motor chunga mi yan chen po chuan makalo ti hle a tian la chuan mel tha ati thu shil ngalin ani angpa nei chu adu zia te a shila anu chu nei turin angen top zuye yan chengi ro in alonin mel lek zoka rewak lawa jage po lo kirin tian motor dik lawa achuanga mu chuan arun kau thwaya an motor turani lo thu shilin yan chengan afa te enkol thatura alo shil muk chuan tian chuan an no lo chan ngal le a jage ero in asoi dik thu tian chu shilin phone manga kalsan tu le ama a motor chang tura da tu ni thu te thatak chuan a shelfia a yan cheng ne na chuan thu pha choi jok tura a shil nuwa sweet pe sewin tian po in thu oi takin anu du dan ange chuan ngai dam dil pa in sweet chu ape a tian thu oi lutuk chuan makati tir hle boka an chuk nu thleng chuan anu in en kol thasya angai twana sa hle bok jage te nu fa ero chuan atna lampang soi du nin loyara ni boka an hlim dun hle rewak lawa ki le afapa te po chu an ron thleng ve ngal mai boka in lama an ho nu thleng pon ki in han nei vela tum chu angai thei thak lawa
kumruk chung khan voi khat po tok lawin ki po alung oi lo ve hle to a mase yan cheng tan chuan anin zom na chu in hip ton na wanga thlenga ni lo thu a shil ve mak thung chumi nu loka anin enkol tu au thom sha in a chuan anu in ro lo tu ni tur thu a shil te chu soin an na thok te chu atan chuan a chia lo ve kan ni thu le a du dan na om thei thu a soi thu in lo chang ve thunga yan cheng chuan rum lu tu ka ki chu melin ki chuan a fa paka chu hup vatin sha swal pal ne ni nge yang ti in a phanga zung boka atuk lama chuan yan cheng chuan assistant jaw neihna afapa achan theihna tura lawyer chaber ngai to sak tura shilin no pang custody chungchang case ami chaber chu india ge ani thu shilin ana tho tlang puile achak na ret po 100% lai alani thu a shila rang taka be pop ngal turin a shel zui bok jage po ana tho na lama chuan an supervisor chuan room lama ko falin ana tho thadan te shilin atir lama chuan anin be chhle a ma se thil dang alaka abe se ta ke ro chuan jage chuan thin rim taka lo nam sonin sexual harassment case a or thei thu le a khin thei thu in a voter rapa an pula chuan case renga evidence angai thu shilin chu ruma chuan camera engma om lo thu shilin a ko mu zuya jage chu a lau thong hle a an pula chuan nai tulin sofa a chuan bo betin swalui chu atum tamaye jage chuan du lo lutukin na sat takin lo chang ve boka wa nei thlak takin yan chen te betura an lo kal lai takalo ni a thil om dan wa mu ral chuan an supervisor chu po tholopin a nek zuya yan cheng me la mu ral chuan ching chi ropin ngai damadil zui ngal mula yan chengi ro chuan ami te alo khoi ve ngam chu a thin rim hle a rang takin jage chu a shwai chuak tak ngal mi omlo na lai de wan thlen nu chuan jage chuan lom thu shil molin assistant jaw chuan ama mutura an ron kal thu a shila no pangan enkol theihna na lawyer tan an du ti in yan cheng ne na chuan makti mel takin nupui anei tu emni ti in a zot ngala ani la chuan anei lo thu in lo chang maka jage chuan lo anzirin ti in lo changa assistant jaw chuan engzat nge abe se ti chu alo zot ve ngal bok jage inin thlashung le zakru angreng deuh taka thlakhata tan 50k alo ti chuan yan chen chuan kum khata tan million chuang an pe tur thu shilin anin rem chu ani dir maya atuk lama office akal tur thu a shil ngal bok atuka chuan jage po office a chuan kal tange yin tian chu lo theih lowin a shwaya nga ya office meeting tura alu ma chuan chutna pakhata chuti rin fel tak le midang ta na boina siam lawa thuoi takalo om tura shilin akal son san takngal anu kala changrei vak lawa chuan an manager churun langin no pangan om ve ngo chu alom lo hle a an office omna atan po a thalo thu soin tu fa nge ani azot ngala midang chuan jage fanu ani thulo shilin a first day ya afa arun shwai ngam te chuan a thin chu tirim ve ringotin chulai hmuna omte chu inrol tlang taka nan tho chin thu tian chu a shela tian chuan omzia lo zo thwain manager chuan khongai na nei ho lawin chuat not vai tur chuan lo tir ta ngala tian po in anu in thu oi tur le midang boy na thlen lo turin a cha uluk bok nen manager pa thu soi chu zomin rang takin chuat te chu a shufaya chumi nuwa toila sak tur te atir le in a toilak vo em awang chuan ama thenan ala mang zui chutia tuya a thelai tak chuan jage le yan chen te chu an ron lang ve che a rang taka jage chuan a fanu chu boipui ngalin thil omzia te a zota yan cheng po in thil omzia a sha ta ka chuan a thin rim hle a phalna thlapa no bang chu shwai ni thu chiang le fya taka shilin manager po chuan a thil shat lo le ti swala wang chuan ngai damalo dil mula midang buli mang chu yan cheng chuan angai na lo tak zet bok nen ti mai dan tur po a shelawa tian zok chuan chhuat not ve tur le sanitation lampo ama kutvek ani tur thu shilin yan cheng po chuan lo pom puin chutianga midang atile ti a sha chuan ngai to anon hau lawa aban ngal tur thu a shil chiang hle bok tian om hu shuk sakatum lai chuan jage chuan
ati thei thu shilin amana ti sak nga la jage te kal nu chuan assistant jang neihna chuan thu pon tur shilin nu le pa ni lai mek te na tho phal sak le an na tho na muna an fa te an hrai thei thu ba ka no pangte ni alo thlen chuan carnival bus saya hun nuam tak chung ko an man cheu thei na turin chu tiang tur chuan ro man na siam tir tak ngal bok carnival ni chu lo thlengin ki le afapa kya gu te po an ron tel ve a ma se mi pui ma a an la pon chua hau lo wang chuan ki chuan chu mi hun chu rem chang ala ka tum hle a jage le tian te po lo tel ve in jage chuan ki chu ron mu fu ta chat mai rang taka ron pan ngalin lim tak hian eng tin nge a zel ti le a bia khau lo na chan te zo tin a u nau nu chu angai hle a tian po in anu te chu chibai lo bok ve ngalin ki ero jage a mu awang chuan alom lo hle a adin mun a chu sakani ti po ala shelo ti she thiamin thiam taka bia akal tir le mai tu ma se ian fana chung changa zo ta ka chuan a boi ngal veka kyo ga chu a fapa emni ti ya zo phei chuan rang takin angoi tir ngal yan fan chuan ani na athak dang lam to thu ba ka to na chuan ami zia thlenga engkim a tha to thu shilin jage ero in ani ang mi abus ching chuan asim thei alo ring lo ve thunga ki chuan la koi zuin lima nuam sataka oma phulo nia a shat wangem ni ti ina zo ta se a jage chu a shil hai hle a chuta amang an la ya anei chun po pe hial khopa chan pui tu zo ka ni a atan chuan yan fan chu tha in a she thei meu lawa ki ero poisa mo a boina berti in million chuang chu apek ngal tur thu le amit mu a ron in lan le to ngai lo turin a shila tian zok chuan an pani chuan in beng dai tur lo shilin anin zom na chu thin rim na awang mai ya ti chlo tur le thil dang a ru la peng tur a shilin anu chu a shwai son ta da ya yan chen te po anin hial ti ron she thoin a ron zo ta ki chuan thil lian thamani lo thu lo shil mai in chumi hnu chuan rem cha nga la in na thok an kim tha to boka ki gu nen chuan an ni na chu ponzar hun takani ve to lowem ni ti ya ronin yan chenge ro in la soi tha tur a shilin akal san dai game pakhata chuan nu le pa in an khel in barbie an dong theia tian chuan chu barbie chua otle a anu chuan alei sak mai tur thu shil ma se ala lom kim thei chuang lo chuta yan chen local chuan thil thleng omem ni ti ron so tin tian chuan apa ai o a anu kyang om tur chuan alo ngen top maya a barbie du zong tak don theina tur ani chuan jage zok chu lo in thashungin a fanu chu lo shrai shan tum vyaw ma se yan cheng zok chuan a do chu ti sak nge tuma a do dan ang nge in apa ai chu a o do na ni an ke phwara in tlan sak tirin pakhat na an ni ta nge ya an chu dun rol mai tian la chuan barbie a do tak a in an matnia anom dun mu a do wang zo ka ni thu shilin ala tlan chheda izuya yan chengi ro in jage rim chu lo sherengin khamisa na a hun man pui mei cherim ne nain angle ti a shebok an chakla lo thlir ve reng tu ki te nu fa po an lom lo hle a ki chuan yan chen chu nei nge tu ma chumi tan chuan jage te chu an nok hle don ti shebokin a fa pa ne na po thu a cha uluk hle a tian tlan cheta khan ke ka du deuh ei tur ta na an chop chhuat chu lo la in ei lo tu ma chuta ki gu le a thian te ron langin ei lo turin an ron ti maka tian chuan a free tu pon an ei thei thu lo shilin ki gu ro in ei lo turin a shila chulai mun thu ber chu ama ani thu shilin ke chu a ben thlak sak zuya tian chuan a bik taka som ve tho an ni thu shilin a korman tlom ti ya an mu sit na te anu chu midang thlem ching taka ni thu te na sa taka soin an nui so hle a tian chuan du tok tur a shilin pan nai atum chuan ki gu zok chuan lo nam tlu sokin chumi atluk na lama chuan a ku chuan thir fian te pakhat chu delin a smartwatch chuan theilo hian anu a kola ma se anu run chan na ero shetura om to lawa
jage point afanu in a chan le theih me lo wang chuan dik lo om ti hre thwain rang takin yan chen chu shilin anzong tanga la ki gu le a chan te po tlan dar watin yan chen ten an ron mu chuan tian chu a zoin thok lak har sa a ti le a ambulance call thwai turin ti ma se an tlai li tuk lawin yan chen chuan ama nge in dam do in lama shwai atum ta zoka doctor te po in lo boy pui watin au ar lama an nur lu thwaya bel zong te chu assistant jaw chin fel tura da in a company chung nge thlenga ni angin ama in mo phurna zong alak vek tur thu jage chu a shela tian chunga thil thlenga po ati tu zong chuak ngal thwai turin atir ngal bok assistant jaw kal nu lok chuan doctor ron chuakin a thok na lama har satna anei thole allergy na yemti a ron zota jage chuan allergy wang tak metal allergy anei thulo shilin yan cheng zok chu ameng ko ka afanu ani thei mai ngem ti in man mo lutukin dam lawan en kol mek na room lama chuan atlan luta jage lu ve tum chu doctor chuan lo dang thwain yan cheng chuan lau thong taka akor chu kewin abart mak ang cha chu a mu a angai to na te chu an boy zo vek ani ber room a chwa san ral chuan jage chuan tian chu enge an ti alo zot ngal mula yan cheng chuan a chama yang ti a nemin tian pian ni le kum chu a zota jage chuan thudik soi tum zet nangin pa anei lo wanga a pian ni po ziak lok thei lo an ni na te sherengin a musit ma yang ti hlawin a dik a shil du talawa kumli le chan ve chau ala ni thu a shil thunga yan cheng chuan mak ti mel taka melin ma se bart mak te chu in anga umpal thei ti in ngoi a chu le ta zoka atu ka office a umlai chuan assistant jaw chu a room a ron lutin thil ti swal tu an sha to thu a ron shela yan chengan tu nge lo zo chuan in thlashung takin a fa pa nge ni thu a shila yan cheng chu thin rim awangin ain hum ru na sa hle jage le yan cheng te chu no pang en kol tu zok ani theina tura ta na thil poi mua in mu in yan cheng chuan zu adom rana jage chuan no pang chu nu le pa ane ni chuan an pahnia en kol dun zok a tha thu in thuron pe ve ma se yan cheng ero in anu en kol dana chuan alom thei lawa ama nge in thunun na hnuaya ngil taka akal theina na shwal adu a jage chu cha swal palin yan cheng chuan azudum lai chu anor buak sak ta hlawa rang takin napkin chuan shok fai sak tumin a om chu a keu ngala ma se yan chenga bart ma ka mu chuan top chotin ain la sang rang hle angai tuana chuan thil thlen zan kha lo lang chwai ya kha pa khan hetiang che anei ti sha in yan cheng chu ani theya ngem ti chu angai to a ma se tuna no pang lak sakatum ang che a tian chu alak sak mai hlawin alaka changa tian thup tla chu adu ta bere yan cheng la in ain la sang thu chu makte in a chana lo zota jage chan ngai na shilo chuan engtik nge in buan nun berti zotin yan cheng chuan lom lo tak hian ni ti na ain bwal thin thu chu alo shila bala ti de wa nga in alung oi lo hle chuta jage laka aril ruput mang dik tak phaulan tumin pot nyamin a phawt da thuta jage la chuan makati in alo in la sang ngal thwai midang laka khatyang songa andu lo dan songa nor lui chu shemna na sa taka om thei thu shilin yan cheng la chuan mol le lutuk mai ti mukin ama a sha thiam lo lutuk chu a thin rim hlura a hotir zui ta dai ina ho chuan afa pa ke gu chuan anin enkol tu pa chu chain manga a ngonga vetin ui ang mai om tu ra shilin alo ti boy le na sa to a yan chenga na ron mu chuan thin rim taka ron hau nga lin ke gu po chu anu bula kal ngala anin enkol tu pa chu shwai son tir nga lin assistant jaw zok chuan an chung ko in thla chon metal allergy anei ve haulo ti soin anin enkol tu pa a phwarna metal wang khan engtin ma omlo chu makati hle a yan cheng po abang bik lawe ki zok chon rang takin anma ni lama ki gu chu akal zok thu ron soin alo phat sak thwaya lomlo takin yan cheng chuan a room lam chu apan zuiye revak lawa night gown ching te nen ki chuan bong te ron pe in yan cheng chuan lo in du hau lawa
masa sa khoi vela tumpo chuan akut chu chana du emni lo ti khur khurin aro maron lot ve ringot te chu alom lo viau ki chuan afan nuania hetianga alaka changa in la sang reng lo turin shilma se anin zomna chu yan cheng chuan chiang takalo shilnon le in afa te nu ani angin ati turber afa te chu thataka enkol mai turin lo shil muka ruma changa chhuak turin a shil ngal ki po in ruma chwa san nu chuan jage chu a theih lo ti sha thiamin da bauda na ngai to a jage chu phonin in mu puya som zui ta bok Dondom tak pakhata chuan in mu in ki chuan ama alaka omda na wangkhan thupa te lo choin alaka a thachin zia te a theihil lo thu le ama ngai to ber tu ni zia te a sha thu so yin jage re ru chu a ne le thwaya ama le ten te tan a thil le sak te chu pe in jage chuan ti khera ngai lo sin lo ti moi nai ve bokin chumi nuwa ten chu school kala hun ve to MT te azota a hun to thu lo shil chuan mase chulai hmuna chuan chung ko registration fel taklo chuan school kal tir har sa zia te shilin pasal nei le mai turin thu chu arona mase jage chuan chutiang chu alo la ngai to hau lo thu shilin anin hmuna chuan alom tok ri hle a ki bok chuan ani chuan an kholui lama omle tura shilin ta chuan thil po ol sam tur thu le zirna po a that ve tho thu soi le in engkim anin sen so tur po tum sak vek chu ein hwam hle a yan cheng mu phak lawa tir bodan ngo chu angai to ani ma se chu po jage chuan lo du vak lawa poisa tum tir phei chu eng anga hausa po ni se an nu fama mo chu a thok chuak ve tok ti po min midang ti boy chu a du der lawa ina ho chuan afanu jowing lo be mulmul chu hlim taka thlerin ake khon nen chuan apan pheya ten po in anu thil lo hun saka mu chuan alom thiam ema anu in school kala du ve to MT azo phei chuan adu thu soi chulin anu in kal tur thu a shel chuan hlim wangin rak ve teng tunga office an kal le ni chuan yan cheng chuan assistant jaw chu na chungcha soi fel pui tura kawin akam sir bal nei nuai mu chuan engi a eite alo zot wat rang taka assistant jaw chuan tifain jage in lom thu soinan chang asem sak thu a shel chuan yan cheng chu ameng rum nga hle a na thok tu heti zo zai zinga nangma cha sem sak che amo ti in zot non le kher assistant jaw chuan lo mel tak hian midang te po asem ve vek thu shilin yan cheng chuan ata ve tur umna alo zot le muka pakhat la chuan chang ingai na si lawa asiam kep lo chen yang alo la ti zui yan cheng meng rum ula muta ka chuan thil danga sem sak chen yang ti le zung in yan cheng chuan chuak turin alo shil ngal muk assistant jaw chuan nu chuan jage chu ko le in na enge mu chu soipuin ariru takero chuan thila pek tur be sei ru hle a mase an soi zo thleng po in engma ala dong law jage kalmoi tum chu enge mo thil poi mo deuh pek tur theihil anei lo mo ti in a zot le shama jage po chuan anei lo thu in alo soya a phone chu a phor dai a file lo check to te chu a inbox a lo thon tur thu shilin yan chang chuan kal to mai turin alo ti maka jage chuan nu thleng chuan lom lo takin ala thutum bura midang zong in an nei la in ama in adong ve tlat lo chu alung oi thei thlot lawa yan cheng lung oi lo taka office a thutum bur la chuan jage chuan kongka run kikin mel po mel thadu lawin a file ron ken chu dokana da akal ngal turin a shela jage chuan a changsem sak a ken sak nen chuan da dunin yan chenga na mu cha chuan a en ngal thwaya oi lo mel lekin ata tu rem ni ti ya zo chuan ani thu in lo chang ve thwaya lom takin e zui ngal alung oi lo na te chu an bau duak mai mase assistant jaw enin khan ein anglo ti asoi le shama jage in tianin alom zalan tir ve nan a thei to ka apui ve wang ani tho shilin yan chen chu ahlim vur to hle a jage chuan
alaka achatna te sherengin lom thu shilin lekha pakhat chu a pe a chu file en chuan yan cheng chuan makati hle a chan po banna lekha ani jage chuan an tan thil tam tak ti sakin har satna an to lai po a chan pui tu ni thu le a chunga po an lom em thu shil ma se tian po school cultural alo ni ve chhota bok nen chung ko registration fel lo wangin chulai muna chuan zirna channa tur om thei lo ti so yin tian tan an kho lui lama let pui mai chu atuma ta chuan zirna po chatak azon saktur thu shil ma se yan cheng zawk chu alom thei lo ding lua yin jage in akal na tur po azo ma chuan lo ngak tur shilin a chwa san da ya jage chuan angai na she lo hle ding renga ning lek ka anga nu chuan yan chenga cher chuan a metala tariawa abang to don thawalom ti in company thuber chutna chut chin chu a chak tatlata a chuta nge bok a han ver kwal vela no pang toys thar dong angwai chuan a hlimpui hle a no dewa phei chuan a lo mu hil ta da ile ngal aron harle mel chuan yan chenga ko chu lo sinin ama chu ama a takalo churuna ranglu tuka tho chuak ngalin ngai damadil zui molmol yan chengi ro in alo om dan vel chu a holem hlei lawa card pakhat pesokin chu anrama no pangsir na chaber ber te zinga mi norton kindergarten na tian tan admission ti felvek na alo ni a jage chu alomin makati hle a mase school fees sang lutuk chu a boina ala ni thunga yan cheng bok chuan norton chu dragon rice group noya omvek an ni thu shilin a school fee te chu choya ngai lo tur thu ala shile ta zela jage chuan lom thu soi ngai na po a she to law ban po chu atum to lo chiang hle chumya nekin a chawrak thlenga na a tho tur thu shilin en cheng po in chu ti taka a hlim mela mu chu a hadam mai ba ka nuama lo ti ve hle school lo ni masabera chuan yan cheng le ki te chuan jagu chu an shwai ve nge ya yan cheng chuan chatta ka om tu le midang laka ami zinga ya lan tir hau lo tur shilin lekha po chatta ka zir turin a cha uluk le a revak lawa akal san zui jage le tian te po school lampanin tian chuan chatta ka lekha azir tur thu le nu le padang zongin anu chu an o theih nan theih to pachwa tur thu hlim taka shilin aron kal ve meka school kota ki le jagu te an mu chuan dingwatin ki chuan norton na tian lut ve tur chu makati hle a fila million don lai se na ngai ti a sha chiang na samai si jage zok chuan ana tho na an how tu pa in engkimati fel sak to thu lo shilin a hlim hle a tian chuan jagu chu lokom nil ve tum ma se jagu chuan ani angmire thei chu akom du lo thu shilin skula alu san da ya ki chuan thlashung der ve mel tak hian afapa chu no pang mai alani thu so yin shethiam sham turin alo shil ve thunga jacket nu fala mirel rutwang takan lo ni bok nen an lo dam ve le mai bok ama hun to vek thei ti alo shil thu in a phamar thwaya yan cheng po chuan afapa chu shil ve bokin homework te anayem ti ya en pui ve tum chu ki chuan angai lo thu le ama in ati pui thei thu chu lo shilin ani chu aboy bok nen loin rol ve lo turin alo ti thunga yan cheng po in atuk mai board meeting an nei ni ani to a jagu chanchin te chu ala shem emang ti in akal san ta zawk akal chia chu ki chuan afapa chungun taka omdan tur shile in man chwa tir lo sham chu atoma sazu ati dan tura po ro manate nom tak siamin afapa chu a shile tamel mel atuka chuan jagu chuan classroom atu ma anom lo la chuan sazu thi chu tian ni beka chuan da in rang takin atlan chuak nga la an miss duty chuan tian beka thil ron lang chu mu fu zui chatin a en nak chuan a rap lutuk wangin a the son dor thin rim takin tian chu a kau nga la a thil a chu engi omzia a zo ta nga le tian chuan ata ni lo thu lo changin a en kol hun po ala ni lo thu a lo soya
an mis la chuan an class a re thei ber lo ni bok nen a rin lo mai ba ka a musit sa bok si a thin rim na te chu lei buak tum ang mai in a hau hlok hloka tianin alo phat ve na te chu nga ta ma ngai lowin tiang chu la in akuta chuan na takin awak sak tamol mola và nei thlak takin yan chenga meeting nei turun kal chuan lo mu fu in rang takin tian chu arun chan nga la an zirtir tu pakhat po ron telin an mis yangi la chuan na sataka an zirtir tu pa te na chuan lo hekin an sa zu a tha thu le a be ka mu dan te chumit nuwa po na sataka zirtir tu za lo taka atong khum thu te shelin a ang na sa le a chutakara aruk deuh chuan tian chu chung ko kho sahar sa taka changa ron kalani thule a classmate nu le padang te chuan an fa te nung chang thalo an zir pal mai lawin an classroom a omve tura an du lo thu te shilin tun hun chu no chhuan a rem changa mang turin a shil ruwe thunga an sar la chuan a lo pom thlap ni om takani yan cheng chuan lung oi lo takin tian tan chuan adin sak ve ta thunga ati ani lo ati chuan ani lo ti na ti in footage ena ati tu dik tak zong chuak mai tura shilin an zirtir tu te pani la chuan chu tiang thil pakhat ma ti tum lowin tian chu a chung te bia a rang taka in la chuak ngal turin an shil ve thunga nau pang mai laka po za ngai na le laina na pakhat ma an nei lawa yan chang chuan a garden ni thu lo soin chu te hlei chu tha ti in rang taka ho ngal turin an shila ani angku do mai ti in mi siang ngat phei chuan a musit pa fa hle a chongkam na tak takin a an khum bok yan china thin rim chuan a to ka ti ta vyawa ana chang chuan a ban tir tur thu soin midang bia a ban tura a shil lai te chuan oi lo lutuk hian an lo nui so vela ma serin lo taka an principal churon langin arun ben hoi sok ta ka chuan makan ti hle yan cheng la chu kuddo mai ti in an laka ache dana an lo hek ve thunga principal zakle thin rim bok chuan ngoi chip cham tura shilin an ma ading chu an school board chairman ni lai le dragon rice group nei tu ani ti an sha chwa meu chuan atlai to chingchi le mitui luang zoi mai ba ka an chom lai an chung te thlenga ngong anei thei thu shilin ngen eng angma sela an nung chang cheta ka wang chuan a tho na chu a phu lo bok nen suat le tumna anei lo an zirtir tu pa pakhat po chuan a thiam lo vek ani thu le mo phur na chu alak tur thu shilin mi siang chu ka in a chwa pui ta nga la principal po in azui thuai yan chen chu tian ma a chunyamin a smart watch chuan a phone number a save saka har satna emoi boina to phot chuan rang taka beturin a shil tabok ma se assistant jaw gawin thil thlen tir tu dik tak chu mu chuange tum hle bok yan cheng te kal nu chuan tian chuan jago va mu in engkim chu ama ti ani ti a shat vek thu a shela jago la chuan chu tiang engma a sha lo thu soi ma se tian chu a bek ang chia mang ve om chun ama ani ti a sha chianga chu thil thlenga mo phor du nge ani ti po a ring ve hle an sir tir tu te ne na hek nge tum thu a shil boka jago eroin tian bulat chuan engtang pon hek se engma athleng lawang ti in apa chu an school board te thu berani thu alo shila anaya po omdu lawin anam tluk nu chuan akal san le ngal tian ina ho chuan a kepem chu anu mu hlau takin thom nim dak chuan in chung lampan ngal tung ma se chawka ommel jage chuan lo shevek thawin a fan du om tak chu kawin ma se a ke mu ta ka chuan a pan tai ngai roka tian chuan atluk swal palwang ani thu lo shil thwain sofa lama damdoi noi saknu po chuan anu phur ati rebel cha hlawin thu dikala shil du chuang lawa ma se jake chuan tluk na mai ani lo ti sha in thiam takin a fanu chu adopa tian po in jagu minglam lo chuan an class sami pakhati in ain puang le tange nge an re theia wanga chu ti fakawa a fanu in musit le en tiama tok tamai chu a thin rim hle a
thinrim taka golf club kenga skula kalin board meeting na room chu aron lut tlang ngal roka mase abese lo dewin yancheng bak mu turan omlo yancheng neihna chuan thinrim takin thil thlendan te chu shilin yancheng chuan a thil run thaw chhuah pui golf club chu ata ne nain an thu lo soi zawa jage chuan sha chuak thutin zak deuh takin ata ani thu lo shil mi tu ma an om to lo ti a shat nu chuan dokana botulami chu atui hal em wang chuan in khol kholin a be sale ang lo dewin zu alo la ni suya eng meeting a nge zu chhop ngai ti shokin yancheng chuan meeting pawni lo in kom khom ang le kan ni thu alo soya jage in zu in tamai chu alo phu ve zok nge nge chuta rewak lawa a roi zui ti der le ngala a fanu chu anei chhun le atan chuan a hlu zia te shilin midang ti du da chu arem ti bik lo thu a shila hetianga aruka shom takator ai chuan chu school atanga in lak chwa mai po chu adu ta zawk hial yancheng ero in engkim amana chinfel tur thu tiamin lo ngak ri turin a shil thunga jage kai deula chuan ama wangni lo se fa anei mia lo tur thu soi chuak lolin yancheng chuan a pasal hlui a soina emo alo ti ve thunga nupui lo nei thot lo se a fanu nen chu tiang thil te chu an pal tlang bik angai lo tur thu te shilin a pasal hlui nen a te khina nga in yancheng la chu alo lom lo ve em boka a ril ruput mang la chu jage la chuan a shathiam der si lawe nupui nei to le nga la mo ti in amit chu menga amale a pasal hlui a chuan tu zo nge thazok ti chu muturin a shil muka jage la chu ala chatlangal dai zuya atuka chuan assistant jaw chuan footage chungchanga thothara ron neya mase han soi mai a shewang chuan ama nge in en tura shilin yanchengan afapa nge thil ti swal tu ani ti a sha chuan thinrim takin in lama pan ta ngal tiang sei tak chuan wak tumin afapa chu shem nge ye tuma tuna changa anung chang an siam thalawa ni chuan nakin zela tan a thadon lo ti sha in osam taka kalyam tir mai chu atum lawa jagu lau chu anin enkol tu pa phena biru in apa chuan aron nu chuak tak nyal dona a sha ta ga chuan ring taka chapin apa tak po ani lo thu a soi tamaya chu chuan yancheng chu top tir chatin ki chu aron lang ve cha bok yancheng chuan thinrim takin engi athil soi omzia chu zotin jagu chuan alung oi lo wanga ti mai maya nga in thil omzia te azota ran soi sakba ka classmate ti anga pu tuma thil ati koidan te chu lung oi lo lu to ka lo soin ki zok chuan yanchengan a shem le mai lawin ama nge chuan afapa chu abeng dot tunge chu tiang ti tura zirtir ti zotin thiam taka lem changin yancheng laka adin munhum him chu atum khop mai jagu chuan naupang ti taka ama de tur ati thu alo soi tamaya ki chuan hlau thong lu to ka yancheng chu melin sha swal pal anaya nyang ti in afapa chu naupang mai alani thu le sha thiam ngai ri thu soi ma se yancheng ro in ngun taka alo chik ve atangin afapa chu naupang swal pa ngai ang ni lo tharum le thu nei na diklo taka man tu mani ti a she to a chu tiang zirtir na thalo chu dong chun zom lo tura du in ki la chuan chu tiang ani chan chu mangai taka enkol ve ngai lo wanga yancheng chu pu zuin ma se yancheng ro in ki enkol dan chuan a zirtir tok lo ti a she ve kura thutluk na siamin jagu chu school pa nga ya mi van tang hau kal na a akal to tur thu a soi taria pa ki po chu a Carnival man thei lawin a free sak ta vek bok yancheng chuan nu chuan ki chuan thinrim taka afapa chu hawin thil haute po a chingfel thei lo chu adem em ringota office lama akal le nu chuan naupang custody chungcha nga inrem na an nei dan tur fel fai tak chu jake chuan ron chhop chhuaka yancheng po in tha ti viau chumi hnuwa tian te boina po engkim a fel to tur thu le tuna chuan thamang taka school kal thei to tur thu shilin jage po alom hle a
Hmeichhe hlim theih le ril ru tuang tak ti taka lawm thu sawi nan tha taka hna a thawh tur thu hrilin yan cheng ero in hna tha taka a thawh chu a duty sa reng ani thu alo hrilh ve thunga alaka lawm thu a sawi dan tur chu ina ngun taka ngai twa tur a hrilin jacket chu neih theih nge tum ve tlat jacket chuan nuwa chuan ki chu bia in office lamakal tur chuan a hrilh ta nga la meeting room ron langin ta chuan yan cheng le ki baka assistant jaw te omin anin remna le khasiam chu ki chuan a chiara jagu kumriat ani thleng om hawin chumi hnuwa ero a omdu na zawk a thlan thei thu inziakin ki chu nupuya ne tumlo ti chu a chang ta hle a jagi chu atu lamlama po omse ama chom tu in ki tan a fa panu ani angin ama chom zuina chu a pek zel tur thu a shel bok ki chuan an pahni in an enkol dun thei mai lawem ni ti ve ma se yan chenga thinlung a thleng phak law thu she tuwa tan an lawyer ber jacket chu kautura assistant jaw chu shilin legal document chen khat department tanga mi a en filmek thu le a zo ve le a local dun thu a shila mase ki chuan jacket in aron muwa engkim sha chwa mai lawin thu she tu tam tak nei chu thil tha le fin thlak birani lo thu soin assistant jaw chu atok thu alo soi ve thunga yan cheng po chuan lo pom ve mayin jage po kal angai le lo tur thu shil ani le ta nga la in lama ki ho nu chuan jagu kumrat ani ma nge ya yan cheng chu thlun nge angai ti sha in atak samoi na ma chhuana thlem thluk nge chu atuma a ruma alo lu te chu adu lo thin zia shema se enga tan ma angai chuang law an na thokin na wanga azin tur thu a soipo chuan muang chang the ani lo ti sha in zui ve mai chu atuma jage po in lama tian lekha zirtirin tian la chu a thwa ka thabok nen an zir lai chu olsam ati ma thiam lo po anei me ulawa anu chuan a chuang ru ve thin hle bok jage phone churun ri in yan chen lo ni a na thil boy pui ngai awanga an zina ngai tur thu alo shil tian na om ve wang chuan engtin nge tian lo om ve ang ti in angai na shalo zatina zota yan cheng la chuan shrai ve mai tur a shilin ada zui dai ki churun langin yan cheng thlen na hotel room a chuan ramdanga changa a chalu ngat rim tui hal chi thuak mai ba ka taksa chak na kai thau theian ti ngei mai chu nei in yan chen chu thlem tluk thei to nge in be se in room chunga chuan alo chi a mithiang him meu po an ta chhuak zo lawang ti in a ring tok hle yan chen lo le tin a room a ki lo om ve ringo chu alom lo hle a ki la chuan a tak samoi na mang le a man ruwa chu a thonge be se in thlem viau ma se yan cheng ril ru chu a hne zo chuang lawe yan chen chuan a do theina in atlin lo ma in chuak thwai tur a shil mukin ki po lung oi lo ru tak chuan a chhuaka jage po a fanu thon thu shila a room lama amut poila chuan na chen fel tur tle ma song ala nei chu ti turin yan cheng chuan a ron kawa tian neihna chuan lekhabu lo chiara lo mu hil mai tur a shilin akal san ta phawt yan chenga room lama chuan lutin room rim chu anna ati angreng hle a yan chenan room danga insun mai adu empty a zo chuan na khoi turan nga lo bok nen tiril ru in arim tui thau ti chuan na chu an khoi zoma ma se ki man ro poi mo chuan ama ni lowin khwanu dwan lok pahni tingei chu na thokin ti pal thil thu tak mewa yan chenga mal chunga alu hai atluk ta ka phei chuan engkim chu rang takin athleng ta ngal vek mai jage chuan engtin nge kumruk liam ta ang maya alangai reng thei ti chu zot sapin yan cheng chuan a pasal huinin a shat polemo alo ti thunga zan hun du om takan mangdun zui ta bok ato zinga jage har chuan yan cheng kya nga ruak ngal ngatin alo mu reng ti a sha chhuaka yan cheng mai an khoi vel te chuan amu mang ani lo ti a sha chiang zui tu mai si lo thona nen alung chu a phudup dupa yan cheng poron harin puitling ve ve an ni boka antal boy em shan lawa ma se kong ka ki thom le tianin yan cheng aron kau tak lo lawa chuan ranglu to ka insiam tha in
jacket chuan biruk na tura song roya yan cheng po in tian ril ru an ti boy mai mayang ti hlawin biruk na tura lo shil ve bok kongka awa hon chuan anu omna tian chuan lo zot ngalin room chhunga chuan a lut ngala yan cheng chuan na thoka mun danga akal lok thu lo shil ma se tian chu ti maya bum turin a thwa ka thal tuk tlat anu schedule engkim a shevek bok nen chotianga omlo ti a hre chiang hle a dokana anu laptop ala muzui chuta anu rim tui man rim shele in akal kwal dana lau thong taka yan cheng chuan zui ve zelin thomda na ma a chuan a top ta chat an han hong churin ange yin jage chu alo om reng maya tian laka chuan in soifia vak ngai na an shelo bok nen an han noi toi tak ringota vanoi thlak takin tian zawk chuan inin biru sia ka ni mo ti in an hmu thu hlim takin a au chwa pui ta zawka yan cheng po in lo pui vatin a rukin an thodun huaya jage po lo chhuakin tian chu shwain a chwa pui zui ta bok tianin an thil ti omzia a shilu tuk ti la an sha thiam der si lawa ani la in anu zalu tuk lawin lemlo chang ve lek zawk hi alo ni reng si a breakfast chu yan chen le jage tenu fa chuan an ho ma chuan ei tlangin yan chen chuan tian chu duat takin a du zong thang turin a shila tian chuan noodles pakhat ming chu soin chu thil chu angai nat em ani a yan chen chuan chotiang ei tur chu alo la sheve ho lo thung an wages chuan an nei ve lo thu lo shil ma se yan cheng chuan poisa tam tak offerin rang takin an chef chu asiam tir ta ngala reivak lo nuwa chuan ron pe thwain an bol hlo man te chu thilwang le to tak tak ani thu ron soifia pa in yan cheng po chuan ei ve china tian ne na chuan a tue ti empty so tin tian chuan tue ti zia shilin alo bu ngata yan cheng chuan ei cha ka pianga betura ti in dot mel takin alo nui ve bok company lama an le de nu chuan director ja bokhan jage chu aru ma kawin an zin na vel chu enge an di vel mai ngei om takin zota jage wang chuan an how to pa ber how atok to bok nen afanu nen chuan amel lo ru hle alo ni a CEO laka ataksa mathe a adin mun chu mu thei mai pu in jage chu alo thin rim ve hle a yan cheng po ron lang ve hlolin thil omzia a zo chuan director ja chuan thil lian thamani lo thu lo soi zung ma se jage chuan aka chu veng thatu ra shilin akal san mak jage te chuan nu chuan ki po ron lang ve nolin director ja chu a ron mu a director ja chuan tunge ani ti alo she mai lawa yan chenga nupui angaron in soin jage nen company lama bora ka nei thu te alo shat ve thu soin a pasal alo thlem ve ringa wang chuan alung oi lo hle ti te chu a shila director ja po chuan arin dan che ani thu lo soi ve in ki in company achanga pe chwa mak dan ngai twa tura a shil chuan a she mel hle a yan chengan alo hum ve reng bok nen ki ro chuan tiang ze la an kal chuan a director na che lai po chu jage chuan ala chu sak lawang ti a shat lo thu soi zawin a chan pui ni pho chuan a pasal bula recommend chata ka pek tur thu le hei aya din mun sang zo ka pu a om thei tur thu a shela director ja chuan in ngai to na hun be turin ati ta phota ki po in a number be in real road thak vele bingal turin a shil zui bok meeting an nei ho lai te chuan director ja chuan jage le an CEO omdan te chu a chik ta hle a jage a khu hlek te chuan AC chu off to ra shilin midang ngai sak lek lawin alo en le china meeting po chu a rei lo pha viau midang an chwa lai chuan yan cheng chuan jage hne na sintur pan lum a du MD in ngai to mel takin a zota jage ero in a tha thu shilin nuam tiwak lo hian akal sun ta ngala director ja chuan chung zong lo mu vekin thutluk na siamin jage chu da bo nge ya du ta hle a ani lawani chuan adin mun ader thong thei ti a shevetlat Mrs. Yu yan chenga pi chuan anau te ka changin yan cheng chuan
fa kum nga vel bur anei thu anron shil tamaya PUI chuan makati in ahlim hle a rang taka mutura kal nga la du thu a soi ta bok PUI in motor da na achanga company lam ama chawa ron ban lai chuan minen in su in atupala van doi thak takin metal khoi fu palin a allergy chu aron chuak zui ngal ti ti tamaye tian anu mutura a school bang ron kal ve mek chuan lo mu fu in rang takin apui bom nga la ingtin nge omti zotin midang chen pui tu a kau do nem ni ati zuya PUI chuan metal allergy anei thu le a khoi pal thu lo shilin tian chuan ti dan ka sha lom ti in rang takin wet wipes chu phorin a kut chu a shuk ti ra chumi nuwa ama damdoi no pang ho e tur bi katle manem le te dewa an siam sak chu a pe zui ngal PUI po revak lawa chuan a zia dewa tian chuan anu na thona bulluk ani awang chuan anu thona hmuna ha chori tura shilin an company lama chuan a shwai ta phawt director ja chuan tianin Peter alo shwai ti a sha chuan a thin rim em a no pang emo puitling an ni emo za haulo chuan na sa takin alo hau nga la ama poti to na kalaya Peter ti ron na shwai bel ti in an office na tho na borak po ati chha thu shilin tian chuan a pi chu a umanom lo thu le ha dam lok tu ra shwai mai ani thu lo soi ve ma se director ja chuan a bengkhon du haulawa anom na mun chu kindergarten emo nursing home ani lo thu shilin rang taka chuak turin alo ti ve thunga tian chuan director ja chu mel ran pa in ingtin nge puitling ve si nung chang moi po a sha lo theih alo ti ve khawa PUI nui chu alo zaru hle tian che ja engkim chu alo chi ka ni ber director ja mai ba ka na thok dang om ve ho po chu an lo phun ve a PUI chu adin mun ngai to in a in cheina a simple hle a chu ta chang chuan lo te in a rim te chu a chhia ti in tian nen chuan chuak va turin an lo ti ve thunga tian chuan apa yan chenga shil atum thu soi ve ma se an ni ho chuan an ni na chuang takin university chaber ber changa chuak an ni a an laka engma atilawang ti in a theih chuan an chong khum ve a jage boron lang hlolin director ja le tian te lawin ti boy mu chuan rang takin tian chu thil omzia azota tian chuan PUI a chan pui dan le a office sa a shwai chan te chu lo shilin mi chan pui chu a dik lowem ni a ti pha hia la jage chuan a fanu chu hnemin a thil ti chu a dik thu le a ti thalutuk ti shilin a fanu tan chuan director ja ma a chuan a ding ve ta thunga director ja chuan no pang mai po du tok lawa Peter nen thleng an ron lang chu ti in jacket nu fa chu alo chong khuma mi chung kwa ti che tu ti in mi pasal po thlem du khopa te nom ati vela tianin chu tiang ani lo alo ti po in ani chuan khonge apa chuwa umve ti musi taka lo zo tin jage neihna chuan rang taka chulai mun chu chho san ngal turin a shila PUI chu ron ding chuak ve thungin a om chhong chu tu man an hnu chuak hau lawang ti in thin rim takin a ron chong chuaka ma se ani Peter mol le thing tak anga alan mai ba ka chutia anga lo hmu tu te chuan musit taka lo nui so in director ja an ron pan hnai tum chuan jage chuan pot pakhat chuan alo vom dota director ja chuan rem cha nga la in kut tho masatu ti in khin chu atum tho a shil ta maya ma se jage azambi khawlaw CCTV footage a omvek thu shilin adik zawk chu alang mai don alo ti ve thunga director ja chuan security guard thau chu kawin jage te chu the chuak turin thu chu a petamaya chutia anin ti boilai tak chuan du tok tura tivin chhot tho man she zui ta bok chu mi ral cha chuan yan chen le anaw te chu ron langin engtin nge api chu an lo khoi ngam a ron tivin chhota na thok ten Peter chu an COP PUI ani ti an sha chuan rang taka ngai dam dil ngalin director ja po chuan thil sha swal palwang ani ti in ngai dam ngenin ama a chuan a ching ngala PUI chuan legal department na thok hau che ja vel chu alunga oi lo hle a yan cheng po in ama chu
Ngai dam adil turani lo thu director ja chu alo shil maka director ja chuan jacket nu fa le PUE te chu ngai dam dil mol molin ban mai a hlau hle a fa no pangte te nei mai le a na tho a in ngat ve an ni wang chuan khonga ya an ma ni wang tal po a chance pele sham tu ra nge nin ten tian chuan alo khongai dewa a thil ti swala pom boka chu a him theih na kong ma sabera ni ti in en jeng po in voi khat le cha chu hun rim chang a pe ta sham ma se chu thila in nam noi zong zong te chu lo pe lawin rei lo te chu nga suspend an ni ta vek thung midang an kal nu chuan PUE chuan jage neihna chuan lom thu soi mol molin jage chuan an ti tur ve reng ani thu alo soi ve boka chu mai ni lawin ten tian chuan metal allergy chu anei ve em ni ti lo zotin anei ti a sha chuan a tu nu ani em ti in yan cheng chu a zot vata a hmele a hmai tlang vel te chu yan chen no pan lai nen ain ang tak zet ti shilin yan cheng chuan thu loi lo soi lo tur ra shilin a fan nu ani lo thu chu alo shil thunga PUE chuan makati zawk hial lom thu soi nan a thi le ngun hlutak chu an do lo chung a pelui tlat bok yan chen nen office laman pan pa te chuan a tu chung chang te zotin ten tian nen anin an zia po a shil pa mol mola afa ani lo chu makati zawk hiala a tu pa chu mutur ra shwai thwai turin a shil bok anin lama an ho chuan PUE le an na thok pakhat chu lut ma sa in chung nok le chop lutuk mai mu chuan makati hle a an na thok ne na chuan anin chung ti fai tu te om na zotin an ni chu an lo bang vek to alo ni kar ma sa top lama an lak te pu an bang le to thawa tu na ero in chung en kol tu tur an om ri lo thu alo shila chupa kalson nu chuan thil eina korvel nok rum chu charin ti fai deuh atuma chu ti lai tak chuan ki le jagu te churon kalin in ti fai tu thare muni ti in an bek dana chang reng chuan an tham lo hle a jagu no pang swa le ngei om ve tak la chuan a hmai zur te chu musit takin a hmel chha thu alo soi ve bok ki chuan ei tur siam thwai turin thu chu alo pe ve boka PUE chu a thin rim hle yan chen te ron lut ve cha in an thil soi a ron shman ti sha tak hian ki chu engtin nge chu tang chuan a pi alo biak ngam ti so tin a thin rim hle ki chuan PUE ani ti a shat meu chuan rang takin ngai damadil nga la PUE ero in ompui an nei rei thei lo chan a sha chan pha ta hle bok jagu ngai dam dil ve tur an ti la chuan a dil don lo thu le a mel chha ja shilin atlan chhedai le nga la yan cheng chu thin rim to takani ki chuan a ai o a ngai dam dil pa in a ria cham to em wanga a kho sak dan po chu tle ma danglam ve dewani thu a in soi fia ve a ma se PUE chuan a oi ther te lo hetiang mi an chung kwa atan an du lo thu soin a chhuak zui mak bok PUE kalson nu chuan ki chuan nuam ti lo takin yan chen hne na chuan in soi fia to ma se yan chen chuan lo ngai thadu lowin a kalsan ve mak chumi nuwa a office sa assistant jawnin anin biak na chu lo ngai tharu in tian samzai le jagu samzai te mang chuan DNA test nei an tum ti a sha chuan a hlau thong ta hle a rang taka director janin in mu in thutluk na asiam fel tu MT chu azot non le ngata director ja mi du am tak chuan million nga offer ta ka chuan a thil ti tur chu a hre chiang ta hle legal department ho chu meeting in director ja chuan Japanese an tho pui tur te ne na in biak le contract vel boy pui turin jage chu atita maya chong shang thiam ma se Japanese kher chu athiam del miaw lo fangin alo hniala ma se director ja chuan chu rem changa la a chu tiang thil po boy pui theilo chu CEO hne na a shil mai angai thu soi zawin jage chuan osam taka tlom tum bik lawin alo poma thakhat sau hun nei ma se ati theih nge be sei tlat bok midanga thopui te ne na thona chungchang review saktura ati te chuan atua ma chuan an lo chan pui du heklawa
jage po in an ngai nat lo zia sha in ama in ati thei thu a soi ve ta mia rim taka thokin office lama po tian chu a hrai ve mai thina zanlam thlenga a tho thina wang chuan zan khat chu yan chen chu ron kalin ei tura ron keng nuala tian in phur taka a lei sakem ni ti ya lo zo chuan a cha tam deuh thu le an la ei lo thu chu soin ei pui ve mai turin a som thunga tian ni ro in anu angai zon chuan soi chuak thave hle turin a lo shil thung a le khabudu song te chu ko mu in yan cheng chuan hoti mel takin a lo pai sona ma se tian in ha thlak ti mel taka a lo mel ti a mu ta ka chuan char le in a chher ve le tangot chuta assistant jaw ne na lei tur a ti translator tar mi chu a pe ngei boka jage po alom hle Japana andor tu tenen anin mu ni chuan a glass wa chunga takalin director chia an thil omzia a sha chuan na a chuan lotlin na changa company changa bana pompel hlau chu a hlau a rang taka ki nen in mu in thil omzia te anin shil nu chuan ki chuan rahman na dang siamin tian omve chu director ja ne na chuan man ro amang tura shilin director ja po chuan tian chu pan hnai watin sanga en puya soma tian la no pang rel rutluang lo zui ve mai bokin director ja chuan in rin lo lai takin tuya chuan anam tla a in chung lama omte pon lama boina omti sha thwain rang takin jage po arun tlan chhuaka tian tuya tla mu chuan tlan lut ve ngai rokin an rahman lok ang ngei chuan atar mi chu a thlau cheta nge ya ma se chu lam ai chuan atan chuan a fanu chu a poimo zo klat yan chen te poron lang thwain tian chu pom vatin in chung lam an pan pui ta nga la Japana an client te ho te nen indoor na huna po chuan jage chu alo ra thleng thei lawa director ja chu alom ma emoti turani an client te chuan chan va to turin an lo nora chuti mek lai chuan a thom na hu te thak kal mek jage churun let man hlawin director ja an a mu chuan enge ron ti in a omve chu changkai ne in a she to lawa ma se jage chuan a hna chu len takin Japana an client ber chu bia in chu pa in a ming le a mela mu chuan a lo ding chuak wat chi bain SCI lama a thesis zia te a chharna sachin thu shilin ama fui phur tu berata na alo mang ve chin chu alom hle a ama wanga Chinese chong te azir hial thu soin ani nen anin be thei chu alo lom hle a jage po a tho huai a mel ma te ero an mela hlim na renga lang lawa chatakin an na chu an zawa office lama an kir nu chuan jage chuan tian ne na chuan ama chawa sanga enem ni nge thil dang te turakal ti in uluk takin azota ma se tian chuan director ja ana som thu alo soya jage chuan a fanu chuan do da soidon lo ti achiang hi a tian ne na chuan a ma lo om lok tura shilin director ja office lam chu apan ta ngal director ja va mu chuan tian chunga thil theng chu ati ani ti roti in wa zot ngal tlonga atir chuan lo pha ve deuh ma se CCTV vel om lo chianga fiana om thei chuang lawang ti zuin a hnuwa chuan ati ngei ti soidot lo ma se fiana om miau lo chuan shem thei ani lo ti a sha chan zia te chu a soi khuma jage chuan an thu soi zong chu lo record tin recorder ron ken lan ta ka meu chuan rang takalak sakin ara cha sak nga la ma se abe se angin thilaka zui chuang lo yan cheng le anau te churon lutin engkim an lo ngai thlave vek bok nen director ja laka chuan khongai na lan ti ra tum to lawa blacklist sa da tur thu shilin a degree chu achangkai to lo hle do na chu mi sha chuan a fa te mangin an khongai ngen le ngal ma se yan cheng chuan ngai dam non le tumna anei to lawe rang takin a hnu chhuatir ta nga la jage zok chuan a hun taka an lo thleng chu makati thu soin a kal hnu lokhan tian muturin a lo kal ve chu ni in ani la chuan anu ngai to takin thil om dan te a lo shil vek mai hi a lo ni jage chuan yan chen chu lom thu shilin yan chen chuan a om chung chuan ama le tian chunga chuan diklo taka thil thleng laka a ven him tla tur thu chu a shil ve thunga
in lama a ho nu chuan DNA test result pawh chu a dawhkanah lo awm tawh in mahse ki in a lo ti dang lam hmana result ah chuan pawh an ni lo ti a lo lang ta thunga yan cheng pawh chu a hnual roih mai jage te nu fa nakal tur chu yan fan nen anin tok ta hlul mai yan fan la chuan za pa lo tak hian ki omna chu zotin a pasal ala ni ve thu a soya poisa dil tum le hi alo ni jage in a omna sha lo thu a soite chuan ama zawk chuan petura shilin jage chuan pek chu atum hau lawa mase tian chu mana a thambe ta ka chuan jage chuan anun ron zia sha in rang takin a credit card chu a peta ngal en fan pon lo mel taka alak nu chuan a hnung lama tang chuan ron tlo le topin yan chen le a haute chuan an man bet ngala jage le tian te chu a hun taka ron puin jage po in lom thu a shil mol mola yan fan chu an hnuk son zui ta ngal an kal nu chuan yan chen po in an nu fa chuan tu ma tinat a phal lo thu le a ven him tla tur thu shilin boina anei ani phot chuan bethwai turin a shil boka tian chuan lo chai dunin jage chuan lai takin a fanu chu aka a hup sak tangot chumi hnuwa tian chuan atuk lama an school in charity fair an siam tur thu le nu le pa le no pang te kal tur an ti thu soin yan cheng chu kalpuya asoma yan cheng ero in van doi thlak takin meeting poimo takalo neya mase aban ma lo chuan akal ngei tur thu atiam thunga tian po alom hle ni tharon in her chuakin jage te nu fa po ten te skula chuan an local tange ya an thil nei te keng khomin an miss chuan mi zong ta na sha tur poimo tak te puangin charity ta na an thil ken chaute shau to theiber turin loman pakhat na adon tur thu soin tian po in anu a in chuan nan le pakhat na ni ngai tumin thing manga asyam in chei moina zwar chuan a au ve lo lawa ando kan bul loka chuan lo ngei ve hle in na sa takin a thil zor chu a ron soi chia a thing mai atanga siam le ngal ti in a hlut lo zia te alo shil deuh air jage chuan nutling ve meu si federal king ur chu alo ngei ve bok nen tian in ha taka asiam ve dan te lo shil ve in cheng so mi mo som ni man le ka po chwa se atan chuan midang a chan pui theina zo kania a hlutok tho alo ti ve mak thunga dokan ni lama mi bok chuan ron kalpelin midang chu kawin until zorte chu na sa taka soi chha sakin anui so na sa hle a chumi hnuwa a thil zor ve thung ves na le hlu tak te chi te chu mu in midang chuan an lo ngam hle a jage te chu an vaka ple sham jage ero in until zor chu afanu in rim taka a tho hnuwa a siamani miau wangin a hlut bik zia alo shil ve thunga lelam nu thin rim la chuan until zor chu ron hui thlak sak ve vek zuin chuti lai chuan yan cheng le anaute an ron thleng ve che a yan cheng melan mu chuan nu hau sa tak hau chuan an lo sha chiang hle a tian thil siam an ti tlak a chhar nu chuan fak sak zawin nutling hau beng alu nganganyang aman a anin chhang ton ta zaka 30 million lain an shalta tian po a chak chiang hle chumi hnu dewa chung ko thlak huna chuan tian chuan som ve in hlim takin thla te an la hawa in lama ve thong chuan ki in electrician na kau chu tu dang ni lowin yan fanga lo ni a yan fangan ki omna a sheta chu alom hle ki ero hlau thong satin atel lawa nun she om ati sia a soi phei chuan a khek chuak lo chau chumi hnuwa gar te kawin a the chwa tira yan fangero in anomna a sheto thowa du tok mai ala tum don hau lo ti ero achiang ki chuan lau thong taka a thom hno te pekin chagu nen chuan jage in lama kalri mai atuma a chan po yan fan arun in lana yan chengan thil a sha chhuak ani hlau chuan a chhevek don ti a chiang hle
Jage po yan fan chuan en thla sha in tian laka thil poi thlen tir mai hlawin yan cheng neihna chuan reilo te chu alo ompui thei ngem ti a sawta yan cheng la chuan lom takin an pahnih po chuan ami khwal thei thu soin jage a hnar lo sia chu tilang chiang hle ma se jage chuan ama em chu ngai ti lem lawa ba ka an ho tu pa ni bok nen ala za ve dewa ala pe hel ve sham thung ina ho nu chuan ke le afapa te chu thom no nen anin kota an lo ding renga hun rei lo te chunga tan an lo om ve don ti in ke chu angai te bokin ala zak thei lo hle a jage po chuan nin mel hle ma se a unau nu ni ve miau wangin a hnar ngot thei bik lawe tian omna zo po chuan a than pakhat ne na adari thu shilin ina chuan an lu suya chut pha chuan an nu fa chuan nuam sataka tluzalin ke chuan aril jam thu le eitur siam turin a ti deuh ham jage in a chan don lai tak chuan kongka ron kik thom sha in ke sok chu ameng phok ngal shu a tunge ve en tura shilin ama po chuan a zui ngala yan fan lo kir le to ti an shebok nen an hlau thong dun zek mai jage in tunge ni ti ya kau po chuan engtin ma chang lowin alo kik zom zela tunge ti en tura kongka a hong cha chu rin ang nge in yan fan lo ni a ke chuan rang taka jage zuak chu nam chuak ve ngalin kongka chu akal deuh maka yan fanan hong tura ati po chuan a ai o a jage chu be mai tura shilin a unau nu a aya tortir po chu a she hau lawa jage chuan film taka yan fan chu omtir sham tumin aril ru chu ni atuma ke afala bia ka du thu a soipo chuan jage chuan thatakin ke chu shilin ke ero in bia ka lo du hau lawa an nu na changa kai bo mak turin alo shila chuan yan fan chu ti thin ur zwalin a belawani chuan ti in chemte phorin jage chu atin tamai ke la chuan jage chu a thadu le tak don ti sha in jage a thata jela tan bok chuan engkim fel theia nga in a ril ru swal tak chuan yan fan chu a aule ta angam tak lawang ti ya fui porin yan fan lai de chu athiam hle a jage ero in hlau thong lu tu ka in beng dai tura lo shil ve thungin a thatani chuan jela tang thei ti le a ma hun mai ba ka afa pa ma hun thlenga ngai to tura shilin lo beng dai ve chu atum mek bok yan cheng te ron lang ve thungin a in lama chuan tian chu a shwai ho a anom puinu chuan ke le an fa pa te chu an chwa thu le reilo te chung an chung te in anom tur thu a shila chumi hnu chuan tian phe khok te ron thak sak zuin polai takin lom thu alo shil rewa annom puinu po chuan a fel zia soi chulin jagu nen chuan anin anglawa ti hle a chumi hnuwa yan cheng chuan arom tur lama a shwai le a ama ain boi puitir hnuwa a sam chem ro saka tum chuan tian chuan lum ti deuh chungin puan chu alo bat sham ti a hmu chuan a chhana zota tian chuan bartmak na lo taka nei thu le mi hmu tir chi ani lo thu shilin yan cheng chuan thatakin a bartmak chu pathiana changa thil pe ka ni zok thu a shil fia a chumi hnu chuan tu ma bula soilo tura shilin a bartmak chu a hmu a ahma ang bokin yan cheng chuan uluk taka enin a en chian le zwal chuan an chung ko thakal zelin anin ro chun ang nge ani ti a hmu thiama enge mu taka omti sha in rang takin jage mutur chuan akal ta ngal jage yan fangan tinat atum mek chu an inova thlen chuan hmu in atlo thlungal topa anaute chuan an ron hnuk chuak zui bok jage neihna chuan a tha empty zotin angai to man hle a mase a him ti a shat ta ka chuan thowain tian chu afani empty a zota jage chuan suya she hle mase do ta soi thei to bik lawe yan chengan engwanga shilwat lo nge ti a zo po in ani chuan fadang le anu en kol la ya ne ya ani le tian te chu a meile afa ang mai oma du lo thu soin ba ka lak sak a hlo ve thu a soya yan cheng chuan molu tuk mai ti in alak sak lo tur thu le an pahnih chuan meile afa anni lo thu shilin anni na dik tak apek tur thu a shila chumi hnu chuan jage chuan kumruk liam ta te chu soi chuak le in
a in chunga ki kia omti le a u nau nu ni ti yan chena na sha chuan engkim a fia war mai ki chuan ai o a khang kum ruk chung a kyanga huna man thu yan cheng chuan a soi chuak ta nga la jage in thu dik a she cha chu a alve phat ki chu kong ka hong tur a shilin mase a hong do mai lawa wa nei thak takin an in cha bi chu anam chuan na lama khan pon lama lo thlau chuak a lo ni a yan cheng chuan charvatin ama ngei chuan a hong ta bok ki in yan cheng le jage te a mu chuan lo mel takin a tol le ta jage chuan engtin nge a thei zawk ti zo tin a thin rim hle ki ro chuan za map lawaron in siam remin a u nau nu in thil thatin renga nei bek chu a thin rim zia a soya thik na nen anun chu mangin ani lawyer ani la ya a assistant mai ni kha pasal CEO anei mai tur le ani in electrician mai anei tur chu do lawin ama le a fapatan engkim chu ti ani thu a soya afapa chu in hum him na na man tumin mase chung chuan thu dik lakata aveng him thei tak tak to chuang lawa jage chuan engpo ni se yan fan ku ta thi tura kal san tu kha ani thu a soi chuak ta maka chu chuan ki in jage chu a mangai ve ngai lo ti fe in yan fan nau te chuan run nuk chuak in a hun pum jela tang tur chuan an shwaya jagu chuan chap chungin azoi ve bok engkima fel nu chuan yan chen chuan jage chu du mel taka melin engpo thlengse a ven himzel tur thuwa intiam le in jage po in yan chen a du na chu engma in adal thei to don lauti sha in alan chwa tir ve ta boka chumi nuat chenga ni tampo liam ma in reporter ho ma army te shat vek turin Dargon Rice Group First Lady le an fanu te chu phawt chua an ni a chung ko hlim tak an ni na chu ron lan tirin mi te hmunom ti le mit la tu beran ni a dikna chuan engtianga rei po ra be ni ma se a hun taka parun chwa in dot ai atlauzia arun lang chuak le nge thin a top ta